tu na hian da song pani le chan ve ani a ai chung ten mure vek to a chung ta riat lo la nin e so te la ya biliena a sang ati na lai ka e ka wa fin fia ve to na e cái chu thian suai ka do lo wa chuan san rei ai ke min ka kalanga a hmuni la te le ka wangin mun tak hi dar khat ma de win ka thleng to ra ka nga ya tu su sulai mun so sang tak nge sang tak lo te video a kan lo hu mai te mani chuan khat yang ka e uluk tak mi lo thlir sa ka nga cái chuan có oi vak lawa karing lawa mara chu nên lâu mua thì các mua lậu thil thì lâu mua thì cho comment là mọi tên lâu soi à để cho gia đình hay anh chua về cái tôm tóc mày này video cái post lúc à cái chua nằm mua đã thì cái clear sung sum đó nữa ở đây scootin cả cái tu này cái thằng trap to so lai koi pia asonin than mua lo ma chu de lai mun chun thom an thri na room ri te chung te chu ka man chuan ka kalanga ka man lo ni ro chuan ka tum pera chu kiti lai postmortem na mun thlen ma khanin hospital bul hospital a mithian postmortem na mun vela khanin no ten hu a tin thom te pon sa thri nan ti a chu ka kan fin fia don ni hei mi te chuan thian an hruai thina mara chu ke chu thian hruai ka du lo a thian hruai te chuan in a hlom lo wa ko hmun ma hi hlom lo a chuang chuan hei thian ka hruai lo ani ti kan en ti rang cheu a hei ka hnung lam ani ta mu theiam o ro a lai thi ka nei thalawa anom lâu nè cái máy xuống ta một lá nên cả cao tốc hoàng cho nên chuyển cái này lâu thì tí khi mình siết pui là to cho cái to cái mà rõ chú lâu tắc cái này pon thì em chú nên có lâu vang in chút luang takin cái thằng liền thì cái ring thắt anh này cho hoàng chọn uluk đâu lâu en rau mũ camera trong hiện mũ harm mấy chuyện na chú hoàng cho nên comment lama te khan uluk dewin lo thlir ula mui lo nei ni chuan in hmuh na lai taka kamma kanga ka chin chianga ka fin fia leng ka tang chuan man ngei po ka tumang kan kal le zel nge focus at serio maya ai kan đi qua lang ai thian cái này là chọn khi tí lai chau ki một thèm tí lai cái call lên tu ra nha tí lai hi than mual chỗ này man đều can in thian tiền lâu dục kal to a thom kan sia kan tia tí lai ta cái than mual chỗ này anh hi an chheng ro light pani ka keng thawai hianin kan en chhina nge một thèm một tiếng thà tôi cái ngày anh ya cái lại thì thà lâu rồi mày một thèm cái gì ông hiểu tôi tế lắm em thì tất cả các thầy xuống rồi ba thòm tinh lòng ngay thang
sẽ thấy thâu hi à ti lai vel hi kanan veng West Palen kanan veng thlan mual ani a ma khan kalait kin hi en that thei chin te lul ne te en tang mi lo a ngora a kan pause le lok a con này cái sắc cal phật mèng focus ang chi ka kalau keng lawa poi tak tak này thom te kan sia a kan mo ni chuan ti kan focus se la hei thlan mol ma saper thlan ma saper ni a luk te vin lo thlir ve ula kalai thi chel tu ka chuanin ta hianin thlan hei thlan alo om le ta ni kan soi du pakhat chu ti lai hin ri suau ri ngai siam ma se karin dan chuanin heng lai te hi sazun tam em a sazu ani karing ani kati ka focus ma kan muin lo na yam le ka zel phatang a en chiang selanga heng lai thlan mual ani a thom chu kala hrem mi lo mai a tin gosan tar then khatina enge tia thlan an lak vel hianin ni danga po kan kal fo heng lai te phei chu ani na taka chuanin thlai kalana sa a video nen chhun lama ni ta mi an boral te hian e thla kala thin ani chuna phei chuanin an lo om na tur em om lem lowa kalngun em a sang han ti tur kha om lem lowa ma sem bi hianin na tinge thlan lak hianin thla hi an la fu thei em akalo piangin thom emo thla emo hi an seve ze heng ho hi ramhuai te chu bible te po oma bible te po zian ya ramhuai te an omang ko chhawng ramhuai lu te po la li su krista khanin an na chuak ani a maro chu hetia kalvel hianin ke chu ka hmuve ngai lawa ka oi lo lam ni lovin ke chu ka hmuve ngai lo ni nge ni camera hi an lom viau zok nge nianga hei uluk tewin kan ngai thla thom ka hre chuang lo re rang mu po ka mu lo hei reng ma om lo kan om phang hanga tin tun lai go center an style makati mem chu i omani chuan ronin lan ro han ti a hanin au chiam te setana na thoni chuan i mishing na thu kan pek tur hi ni lawa ma setana i thu kan pe ma thina ni khulai pangpar ko mem mishing angania kun ma se ni law pangpar ani ko hei ti hi ani deuh mai ta maro chu rei vak lo kan omanga ramhuai te setana anti te hi ramhuai te pathian hnuai chawa siam an ni a
ti sa le thi sen an ni lawa chuang chuan a chaw han chaw chhuah chi pon ni chuang lawa mara chu an ti fu lo chang te chuan ron in lan chang te pawh chun nei ve thei tho helai chuanin sorry camera ka thlau don lam tilai chuanin ke chuanin thawm le engemaw ka hre lawa ka hmu lawa then khatei chu neina taka chuanin maw channel tih hit nan entir nan thawm ron chhuah ro anan tia ai ngai thlawang wa thawm an ron chhuah ve le mai boka anui za thlak hi ka tianga bol chi khan ni lo leilung pian hma keima ni mai an baya kan om hma to tanga pathian nen lo in do rap rap to khan ne ma chuang chuan ne cái này đã thu lâu bèc về ngót thấy po khăn đi lo, này em mà lo, kan pa tu tak lalkap lian à kum som riat, thế này à, lúc tak cái này rồi, ở vùng vùng mấy, chú nó có cào thi nàng thấu cả nè, à hậu được tục, channel tì hit nan. Em mới muốn tung mà để wow cú nào mà con rọ sùa tung tắt mày rồi hùm mày chưa bằng chân mặt mọi đều là còn khi lại cái tình mình là bằng tị cả lão khi lại khá này này một nhẹ cắt lẹng à mà nè nó chuyển bài này nâu tế các mô tì giàn đar khát về lạ chú anh là vắng cái thầy là ba cái ôi lâu sắc ngất là ba lâu lúc tụi cái vàng này bị cái bộ khal ngâm là ba anh pu tè dục phone này à bắt lính pui này về to đó chú sấy là vắng mà sẽ in lát hun big tên này nghe cái sẽ thiểm chuyện đâu họ thao cốc mày con ngựa xấu quá ta hình nên ruột có mà lũ thấy là vá mà sẽ camera nó hồi còn tung xin nóng mỗi lâu này em nó thiểu đỏ nữa số tại em số mò cái light effect cái này em không đâu em không lâu trop tikan lai mun chu kan du tok mai anga rồi lar về du si lava hết lai mun bi ka ta na ka sei du chu ti lai mun hi a sang lo ni sang don ta se chun phum hem tol tung bi sing po mo chu wang chuan in en tin na hết lai hi sang nó sẽ mấy không ấy tắc in mình còn phía sặc tệ anh tin này trong cái phía bẫy rất tục thì mình đang pon còn câu xe còn sang rõ xe càng cái cần phiền phía dễ lắm mà xe chút tiền đi là vả sang lâu bụi anh còn cái là còn tí sàn tùm vắt cái ngót thì cái chỗ người ta này lâu này cho mà khi lại khi ngắn tan lên hay rồi suốt tre bắt tí gió mà sàn tùm mang ole
lai mun hi kan thian pai na no te no mun kha ni a chuan tối té cái lan chhawng a chuan in khi lai deuh khin ya kan fia liang o light kan ei thalo tu ka camera san kalau nei box sila o boy tha ka nei lai vel hi ni to a scooty lai chu mang lo meng o boi thlak tlat eng vak lo nang in heng hi kan mang lenga tilai a hmuna vela khan ka han kalanga chuan ka let thla lenga scooty ken lo chuan a boi thlak reuh lutuk a thui ve reuh tuk amo chuan khi tilai hian postmortem na hmun om le a chu tilai chu nia ka kal chak ve deuh hlek na chu ke chung ka tum ber chu thlahrang hmuh a mi pui tih thla bar kha ka tum ani lo min thlahrang an hmu a sang tak tak nge sang tak tak lo tih ka fin fia ka du engem o ngor a ta hian ka kal chhawanga a hla to lawa let le scooty zukla kha pem lawa tu ma ka hruai si lawa hriat thei tra hriat thei meng chu a ti deuh khan a mong changin ka kalanga go center te ti dan taka phe zoi tei lo hmuem ti han a phe zuai te chapri ti te tinga ka shela ura renga ka chon tinga du lo deuh pakhat chun a chin khan ka soi toi mo ka shela wa antunan in pakhat alo sang em ta ne a sang an tian bin an hlawan tlo ngam lawa khang ka va fin fia enge ani chi va fin fia kha chu thil tha ni chung ka ria mar chu eng tiklai ma kan mu san ngai lo eng tiklai ma po thom kan hriat ngai lo hi ro pui chip dai te po kan fia to a eng ma ka hmu lo in cái chu kan in te hi ron fin fen sang tin ron soi chiam se chu thina rim ka tang tin tu na mi tak hi soi top mai la kan veng ani a ni tin zan tin kan kal na nia rang ni se chu aron in lan ve em in karinga na tinge camera hi a lom viau nge ni a sang lo ni chuan ti san lui trao tum su thom chu om thei sa zu te pon om thei ya mana mar para ka tan khuanin ka tlan line auto rickshaw kan ei line zandar khat vera no te bok vak lai ka hmu passenger te pon khi no te an tia ma se ke chuanin a ke hnungin ka chil luya tor side le chem ka kenga ka tlan phei nga la ni chuanin ka chil fu nge ya kong thlanga liam tu thi ka va pot chuaka chuana kanan en chiang chu sa huai ni do alo nia ka tiang deuh kanin thil hi a om lo chu ka ti lo ma se mu sual hi ol ve ni mo kha sa huai ni va fin fia lo teila tun thleng hen kha sa huai ni do kha no te kan hmu tin kan la soi char char ka ring kha no te an hmu po ka tak tak ani chuanin ron lan ve o to om tak ka ti ni camera ka keng ve thawa camera la in lo mani te chuanin ron lang ve mai ula ni bam vek don sin eng ma hmu lo te chuan comment lama te po
light lo check her bok nen comment lama sei tur pon nei don lo ni hi ai ram vak te hian ka chuak ve fawa ram nu he ate mak kati ti hian tu te ma chu rang kal le se chu aron mu sang de em anga mak hi katia ti te la bili po he ti lai mun hi ron fia to a i an sei tir pe kha chu kalung oi chi la wa chan chu he ti lai bul na yan in i quarter te oma achaka dam do ina oma he ti lai sang lo pui ni tit gan vei wa na kan tlei ro lai pe chuan zu te po kan ni thin lo ngai thla te tain ri rek rek om dia mo le chu in se vem chu are le to sa zu li chu ka tiang vel kha dia mo au lu tok chu earphone a khan in se them sa zu thil sa zu che rek rek ka tiang mai kha lom tu nai ma bak pakhat kala nei khi a hian postmortem na hmuna oma chu ti lai chu kan fin fia le don ne scooty kal kan hi wangin hi tlan chho ze la ngai bok sia video kan post zau chu ngai don ani tin zo ram mi pui te ka cha du chu go something anti re hen mania po ka thian te an phur na samai an in cheya sumo ina in tripa khain kal don kan ti go something kan ti ka tiang te chuan ni ting in thlahrang ani lo pon in ti thei tur le ka tiang a lo titvel tur an tam lu tu ka in ti du ni chuan hei tu na ke ma in ka kala he tiang tur hi nia manin kal ve mai ula dar khata pel to a tiang akan ain lano hun to lo thian te na kal dul te chuan in ngei muang heng lai phei chu ron ti sang to su khong ei takin na sang lo pui ti san lui channel hit na sang lo pui ti san lui kha a thaber lo nia chuan in sang tak ani chuan sang tak a kal ro u channel ti hit nan min viewer nga theina turin subscriber nga theina turin comment like ka tam theina turin in ti sang wa ka thom sia thei mang hlei lo chu thom earphone a chuna siat mai the ti vel bor kha tiang lek khan a om tak ani chuan kha tiang lek khan ei thlahrung don lo ri hum meng ka post le lok don driver ka nei lo wa ke ma kan khal chaw ngai le si ka khilai lo ka khian kan la chun zom lenga chu kan du tok don ne tu da kan na lai hi amain ber tu ra chu nia ngor ka lai thi mi lo si thiam te ka phone hi che zuk ton phone ka la DSLR kan si lo mo light kan nei thabok si lo wa kan siam thalok nge tilai hi amain ber tur chu ni ta kulai ku karon plan chona ka ni no ten hmuh an tina vel chu karon pel vek to ta ni hmuh em le a re vung ku ta kon ok e sam chu ok e te chuan tilai postmortem na hmun chu ni ta ni ta hianin mi thi postmortem ngai te an da thina en bel chiang ver sim mang a varuak ve tianga te hianin then khat mit var deuh chuan lo hmu le zuai mai thei ni thawm a awm lo wa
ong thấy cần lang em nhưng mà lâu này lâu này khi chú thôn nó sốc mày ạ rồi sửa ra tụi mắm em trồng tới cái con ế nó cái kia em mà lâu cần tị chơi nghèo Ramhuai hiểu cái mà giáo viên coi thì cái chuyện yo rồi đi làm rồi mày mi tị chơi chơi tu thì chúng bỏ hai lần đủ lâu bôi thang cái này cần thlahrang tí về hi nghe này mình lẩu giọt này thòm té ông ta kín chú về xem mà cái chú thòm chừng xem cái không đúng chưa chúng ta mà khen rùa sủi đồ na thì thấu vu cái này chứ ê cô lại cho nó thòm hơi xem rồi làm hắc sa su tan ri tiếng này feeling sa sun tumlo tu ka sa su Ramhuai này rất là tức ole ato berotan lo ta siam tu go center ten kha ne ko ngai takin lo na mun a chuan lui tir to lo ula na mun nge akal ula chu chu ka du thu sa ma di hey lo na mun a hian lui tir to su ti lai mun hi sang reng lo wa de ko chil ngam ka ria chil ngam cái hi RC loi tlang cái này zani na ti lai muna ka chevel mi lo thlir sak tu zong ne na lom thu ka soya comment lamai ngei danin lo soya nga sel ngai tam ta ka omang ma se ril runa tur khopin min sel lo ula ka zela tura du sang na min lan ula maro chu lockdown te ni tụ tu na chua thei lawa chuwang chuan nakina na sa zokin go santarina an thil fin fiah te atak takani em ti vel kha an fin fiah chhawng le don ani tuna chuan in zawa in lau lo ula lo him ula tui takin muang cheu mang tha vek ule